ZAWR-I Chapter-5 ZAWR-T Lalrinmawii Huna liam veze la Lalngaihzuali transfer deal po lotling si heklaw le natna le enge mo chuan lam siamin alo chholok lova aikal alatatop maya mase kumthua na aikal lak thu heksu engtik huna emo chuan alo kal le nge chu angai don thawani chu hun chu ngurate thian dun chuan an chang taran maya Christmas le kumthar chol mang tur po in zova chu alo ho talawa chung te hlei chuan anril runat abel cha ta si ani kumthar nu sikul lu le nu chuan Lalngaihzuala lo chho chu an ngak taran maya ma se an be selo tak main mithar mel an huta hlau zoka Lalngaihzuala in lua alu awangin a ai o tu tur ani an ring thiam ve maya alo ni ngei chapa du thu sam ang diak chuan thilakal thei bik ta reng lo maya ni vanei thlak nge vanduai thlak kan ti zok don ni zo mingala lo ho du bok si lo remate pahni po chuan zova chu an dem talik lek hial maya ZAWR-I ero chu a in se ru na saboka a mel mu po ha dam thlak ta viau mai a chanchin shelo tan phei chuan lungai na sa tak tlak buak mek ani ang ti a sha the reng lova nula fin fel ti taka a hlim mel sar reng maya a ute pahni la inan vil hne ve na ro an bial nu te hlam chha deuh thakin ZAWR-I bula chuan an tap shwa reng maya ni chuti kara an bial nu te la in an lo thik ve ti rol nen engpo ni se an ni pahni chanchin hi chui felwat angai ve shim ani thal ol le na ron ni chho chuan rem chang deuh mai hian aizol kal na tur hun ron in hong ta chu hun tha chu remale ngura chuan bo pel an tum lo na samai le YMA lam thil boy puya kal turan ni a an kalman tum sakin an len kwal na vel ero chuma an in todel angai ve thung don ani an kal don chuan ZAWR-I chu lo lungai lo phot turin an cha ba ka ale khathon masak ang deuh chia kha ziak le turin an ti boka chu an ma ni ngei chuan kengin an thian pa hne na chuan pek an tum ta ni an kal hun alo thlen chuan an phur ngei mai an khokong chia zual lai ani awangin champhai lampanin kenga tin an kal phota chumi hnu chuan champhai atangin motorin an kal to don ani ruang taka aizol thlengin an thian pa ina chuan a to chung chuan an in hno lut ve ta a chan mari veng mong lam thlan mual hnai lam leka hian in te fel ren ron hi alo lo ave khar mai boka thokhat hlim chu an hlim ve hle a an han in tumri zota a bai thlak lai berero chu thingtlang a in tuelo har fe mai chu anita kan cham chung zong chu in bwal lawangai don ani mo zowa ni em big love a ma se patling in bwal nan hian tel chin chan ve bak tuiman oya ni lavania ti pa chuan anui vurvura ngura chuan chutiang te zong keini ang tribal ke pha lai sil na thampo zukling hot lova rema ero chuan ke chu eile in tura om phot chuan ka om theizel thlatin in bwal kanin ma na ka lain aron ti nui vur thunga in shilok vak theini hek lo le ei chu an rel bel le a parol ina dal le an thur bak om hek su ma se lung oi taka ei borin an tlai puar ve hlom kher mai zawa chhuata chuan support hazet mai sialvuna changa siam hi carpet ve ni om fashion hian alo in pha diai maya chuta chuan thu in ti bul an chan ta chia a chanpa Julia ti le khathon che kanon keng takasin mole rema nangwa phorte tak ngurana ti chuan rema chu nanga zowa po chu ngaklel mel takin a omdu mia lo boka zovan le khathon a han hong chu ameng phar deu oka ma se engma soizui lem lo ngoi reng le ri chuak lem lo chuan a chiar miala amit menga makti na ron lang chuak le sha thiam lo na ron de zok chu an ni chuan an mu mai big hau lo ma se ZAWR-I aron chan na khasheru karin engma shelo om chuan an om tata
a thu thlum vak na nge thian pa thlume a thlum tha khop mai a top lam ti lo hi chu zowa chuan ati thave maya chuta ngura chuan zeb na ke mo thian pa kan hnung dewa ZAWR-I iron chana le kha kha engti ziange moni le amala chuan a thi pha lo chawani maya ti in warlam deuh ma chuan aron soi phong maya zowa chu tho chuak futin a khumpin dana chuan a luta le khathon khalngun to ti sha reng reng zor lam lek lek hi aron hum chuak ta a an thian ho chuan an en lai laya mak an titla nge mai rema chu har chuak vatin khoi mo thian pa tuna ZAWR-I ron thon chinin khan kalau en ton ngat te ang ZAWR-In hetiang thu hi aron soi ka ring reng reng lo mai ti le zowa le khaken lai chu po thlak arwal ngal zata ngun taka an han bi dun yal po in remale ngura chuan ZAWR-I kut jiak ni thei hian an sheta tat lo maya thinrim ha chang thial rap rap pa hian rema chuan kan lian zuala ker kor chu ala sheve khopang mole ti pa chuan akut ahum khur ngat ngat tamaya zowa ero chu angai na shed lo mel zet hian a hoi ka hau mai thunga anni pahni la in soifi anga lan tum mai big si lova chumi hun chung te mai po chu zowa tan chuan a reidu ngot ta ve angle chan pa zo nang po hi thu chiang shat hot ma in pe rang ma ma ani thinrim la hian thu top siam zung zung lo tur ani ngai rema enge chu chu omzia ni le ZAWR-I thinlung nat zia mu pui kar chung chuan rema chuan hele kha hi ZAWR-I zi ani theilo kan ron soifi anala iring du box si lova ati deuh ngata zo minga chuan chan po achang to ri lo ngoi rengin ngura chu awamel ringota an soi fam ngai zun leng ai chuan ke kadam zun ngai hi ana ngai man omlo ngai lo thei box si lo hetiang tur ti sia ile chuan o ana in awapoi tak vong vong em khwan ruat lo di turem kan lo ni le ti in ZAWR-I chu aphun mol mola ti tur chu le ngai a mu masaka piang chu a khoi ngal zung zung zela nakina chuan aril ru ti pau khau luin min ring zo ngang lo tu ngai a ku reng hian omzia nei love enga nge ka kun reng le mang le chantok khwan ruat an bo bil lawang miswal na thole thil ti wang mai main heti takin kana to turani love o uzo midang chuan an du in lo soin min chek sol ma se nang ber kata ni om chuan ato ka sin le ma se min tina tu chu nang ma nge ini box si amo enga nge min zo fia ve lo le kabo hlenang chu katisa theilo na in thudik sia a ilo le tika chuan ke chu kir le turin kalau thleng hlaman lutuk don si a ma se kha me chia khan milo manga I thlot ani ilaron tinge nge don si a ti in ama chau chuan a chong zom mola aizol lam ve thung chu zo minga berin soi tur shelova angoi tak renga chuan remale ngura chuan thudik ninge ya an shat chu an soi mol renga zowa keini mevin kan soi po I oi don lavani chuan kan tan ti ngai na om to lavani tuna le kha a kan ron soi kha voi khat chia ka soi le anga chuta ila min lawani fo chuan amo chu nang man phur to angche rema chuan ati ta hiala Lalngaihzuali le ZAWR-I in ton dante Lalngaihzualan ZAWR-I amei seidan le a inbual zo anang ching laklo a khoi dante chu uluk takina shilta mola zowa chuan ngoi rengina ngai thla a le khaduna chiang box si a thian te mewin mai chana an shil nen rin lo turpo a thliar sang hlei theilo ani bermai chuwang chuan ngoi lama aram chang ta topa ril ru ha ti sia takhian a hui le pup thina a thian te pahni la chuan tong zai reng an chat to big si lo engpo ni se hei zanare mai dona mutlam tin to to zo kila a chamai lom ni ngura na ron ti bau chuan zowa chu a har zoka azia lo chine mi khwal ka nei ti reng kalo she to lawani ti in thupha a choi mola
zowa khuma an len lo wangin anei tu ber chop chuan sapho pha im chhuata chuan an muta dala zinglama an tho chuan tuk chuan ei pa chuan an ti zom le ta hloma zowa chuan ril ru siam har atingei mai ZAWR-I nen hian hunrem chang po nei ve fo ma se khoi chhia thi aphal ngai hau lawa chuti chunga mi padang len laklo hial din mun an thleng theile hun rei po nilawa alo phat sana ataksa le thiang hlim na nge a hlan thei chumak ati tak zetani ngai damin inrem le po ni se adam chungin aril ruwa sir nung a om to anga ananon fawina in ring si ani rema chuan ZAWR-I thiang hlim dan chu soimol mol ma se mi pasul nu le long sul nu sha theilo zowa chuan alo ti hluk mai si a kan ho thlenga ril ru siam fel theilawani chuan engpo thleng sela keini le ZAWR-I chu min randem su angche a thei chin china a chelai siam thatu ni hi a thazokin a hnule a in chirna omlo zok fo ngai ania zowa ngura chuan a ronti ve boka thumum po nei hlei theilo chuan an chil chiak tangota e khai thil ka she chuak thut mai ka ti vo in kan office door tura khan lian zwala somila a thata ka nge a omna veng kha khatla biak in bulati takin ka shia zon mu a harlu tuk lawang chumo kan le na tur YM office nen po in hnai thawani lom ni zowa rema chuan a ronti chuak hluaya until boy pui ber hi shemia lo angin le lian zwala chu ani le khathiama office an ma ni shwai tur anga som chwa mai chu an rot thluta ni an va thlen chuan ani polo om miala thingtlang mi mai an ni awang le office kalmang an shat lo chu chuan lama mangin thiam tak chuan an som ta zai mai ani nang kan khomi ve thawini to a hetai omrem lai alo ni ve hlau nen min shwai thei chuan kan lom don e masin mun puya om nge chu thil chin chang in shachin box si a ti in a han fak pa zawa ani reng la taka rema hi adu na zona chuan chong kam po thiamin mi han ve thlem vel po hi a hne nang yang renga a thil pek don le pian pui liaw liawani pian pui BA kan ti ang hi ani ber mayang chu phur takin lian zwala po a in siam mal mala ngai sang om fe le fak chung zel chuan an lo nga kara an khwa a akal le hun turte ai kalngot ai chuan ama ngei local le sile an ti thu te an soibor bora khatla CYM office lampan chuan an in zui chuak ta tham thama chutia ti mol mol zel chung chuan office po chu an thleng tamaya office handor vel le ti dan turte an kalchan takte chu zwala chuan soi jung zunga an lo dong song thale nge a tluang taka indorin an mamo po anti fel thei boka lom thu soi mal chung chuan apia deuh maya thingpui dora chuan in hno puar tur chuan an luta thutna la chu lo tot phian le ngala vo in chu ka khilayang cheu o indu to kin indu zong kha ei ula aizol ron kalte har sat em hi zwala chuan atipa bora aril ru takero chuan thingtlang mi mol ning khong po shawak lo le mani po office door ngam lawa ngain a hmuniam hle zokani ma sere mate chian dun thil tum hi a she hau lawa molla an mol na heklo lian zwala chuan an eman te pe felin ei thei atiru hle nge a apoi sabe kala om chu an hmu thei ngi tur chuan atilang ngat rengani anni pani ve thung chuan atam thei angber ei hek tumin anin siai ru zau reng kha ani si a anin man lo hlom ve te e thingpui doran chwa sana kong an kalai chuan ngura chuan puzual engtik mo khwa chuan lo chho thei tumle lungleng fe po an om mai the sin ti pa chuan anui vara e khai keini mai hi chuan tuma kan kwai lungleng zo lawani hi kala chiang chia lo na in thathar lam ki chuan lo cholok chu ka ngai to nge yang le ati thave mai boka ti chuan thui vak lo an kal ho le hnu chuan lian zwala chu khat la kon panin achukta a anni pahni ero chu bazar pa turin an let phei ta thungani mamo zwal lama an bazar zo chuan chan mari a zowa in lampan chuan an in zui le ta naka
basa po kal du lovin ti pa zel chuan muang changin an kal pheya motor tam lu tukle kong chep si ro chu an ning dun hle mai tlai malama thlengin zawa office po ron bang ve chia boka thingpui hang lumin an thu thlandai ta hloma ma ni thiam zong cheu tia e rong bol zel chung chuan an in beve sap sapa zawa ngai dan fum fe thelo le ril runa chuan an ngai to na ati buai rukher mai zori mel an mu huna be seina sang takni na lo thlir don ti la an che ve reng mai si a an han soi ho ngal po in zawa chuan a fin fia na mu mal om lo chuan thu a thla du der lo mai ani ole kha chu idu tok to ang umyang zawanang po ngun takin in ngai to ala keini chuan khatiang kha zori chunga thlengin a omda na ni lo ti kan chevek to ani hian kan bula do ta soi havin kan ring lo boka ma se thu top chu nang ma thu ni e ngurana ti po chuan zawa chu alangoi ta fana zinga chuan ma taka thovin chan mari ko na chuan an chuan na tur bas chu an lo nga ka revak lo nuwa chuan bas chu lo thlengin an lo phara champhai lampan chuan an tlan chho tawang wang maya kong tluanin an ti chowa kalshi omle bumbo po shemang lovin hunan mang chhota a an thutna la chu hnung berlam ani awangin le an ma chia si chu ola wangin an ti she phak an omlem lo boka an ti tui nge mai Lalngaihzuali lo chho hun tur an shat to awang chuan an lom hle maya an tum dan chuan khwa lo thlen huna ama ka nge ya in puan tir dan an ngai to adon ani chu chuan thila ching fel sam ber tur an ngai boka engtin tak ni zelang mo zo minga lu tu kero in an ngai dana pel dun hle a naki na amala in chir nge na tur ni in an shethung khwa chu tluang takin an thlenga aizol zin ho ti taka muak tu po an nei ve lai renga chu mai ba ka wai me lam shwai tu changin muak tu an nei boka an thlen zan chuan khoya ma an leng chuak man ta lo tha athara sikul exam po alo nai le ta hle mai Lalngaihzuali po atho na kholama chuan a chho ve nge chu angai don ta a hu phur thluk zetina chaka a thil ti kha an che chuak ani lo chuan zori te chu an in chen nge a ring boka atan zori rimna chance a thale don ani remate po in an thil ti tumdan chu zori an shil veka ani po in Lalngaihzuali lo leng chu thataka lo dong song turin an shil diam boka theitop an chhuat thla na ngai thu le atana har saddan tur po an chiat pui thu an shil thlap bok Lalngaihzuali po aron thleng ta remate pani chuan aizol lama an kal chuma an ma ni puitu ani na anga lo dong songin an lo ngai sakhle maya ani po in karlova chian cha a ngain a kom nel ve ta thuai renga an thil tum hi sia se chuan hlate khwa a thlok bo nge yang chule chutianga in po tlang takan om ho nu chuan rema bial nu chuan Lalngaihzuali chu lo be se ru ve em mai chu ni in zoringat anni pathumin an rimpo chu alo thik em mai thunga zori chat na tur chu lo tui pui ve em tamai ani remala in ani chu thuruk shil ngama angai te heklo an in ban mol pholowa chu chau chu ani tamai zan kha chu zori te ina chang chuan an hotlai ngang maya Lalngaihzuali in hi alla fal de boka thataka kong an kal ho lai chuan rema chu che ta phut mai le ranglu tukin ngura na lo pui boka karlova Lalngaihzuali chu che theilovin an siam ta dir maya anila chuan ngai na shelovin atir phei chuan an fiam thu emo ati nge a ma se karlova an fiam thu lo zia chu lang chuakin an thil tumpo a sheta thuai rengani pakhat chuan pahni chu hne ngang heklo le chuta chapa ngura hian judo lam alo thiamin poi tak thamsi lova mishing taksa an sahwat laya han khoi dan la ashena ro atleirol chwa chawvel laya rei takta han lama han om khan aputen an lo zirtira ma se mi tamzok hian chu an shelo rema ero hi chuan a she chiang hle thunga zan ina ngei po hian chu an hmangchang kai hle nge Lalngaihzuali chu in puang thadu lo hle maya
ma senguran asawat lai taka le dik taka a khoi tak zeu zewa chuan khoinat tak tak po an poi tilo ti a sheto bok nen a hlau thong ril ruta hle maya ni khoshelova Lalngaihzuala an siam zok chung chuan pakhat zokin ZAWR-I lo va hruaiin midang tan chuan Lalngaihzuala ina leng satli angin angai thei don ani ZAWR-I ho chuan Lalngaihzuala in chu an panta a chung an lu chuan Lalngaihzuala ni khwa shelo po an ti hara an dop chanta ni Lalngaihzuala ron meng chhuakin ZAWR-I lo om ve mu chuan a meng phok na sange mai ani la in khap mi alavina lo en kalmai si ati danan thiam boka Lalngaihzuala chumi huai sen ani lem lo nen an dop chhuak har savak talawani ale khaken a khoi ching pen chan le a khoi dan chu chiang takin a soivek maya du tak ZAWR nangma ka mangai le du luat wang chi hetiang thil hi ti tamai kani min ngai dam ro in poina satakin khoi ma ila kanun na ero chumin zo asak sham turin ka nge na cheu han khoi deu chu an chak viau na in mi tlom to le ngai dam dil han khoi zui em chu an ti tabik lavani intiam kamna fel tak nei tirin an ziak thlapa anulama an soile don ani chuan ama chu amwal pho masaber don ani ti an shil thlap bokani vau khan na le mi pani in kar athil ti poizia chu ama ngei po inala twar ve don ani ti shilin tuna tan chuan heti chin hini phot sela nangpo engma thlenglo angmain mi kara i khosa ve bok turania chutiang bokin keini po kan om ve ang ti in thu an da thlapa an ho san ve ta hlomani chapter 5 atop ta